Chalai Christian Paul kanan United Chuan Pathian thu le hla a impol hona amingatan vanzairi neini se ti na lorel to a zanina Pathianin a hlotlinna min hmutira Pathian mingchu fakin omro se he vanzairi hianin Pathian thu in ngana aneya chu thupuan bungli vanmi te fakna ti kha ani vanmi te fakna khi hele ya hian kan lo zom ve don ani clear tu zong te kan program abula changa atop thlenga min lo en sak turin kan soma cheu tuna chuanin hunser mang turin pu Samson Vilal ni enga ilo somang Pathian thu chirin longai thang u Psalm number zana ram zong te u lalpa choi mo in hlim takin awro u lom chungin lalpa rong bol ula hlasa chungin ama lo kal ro u lalpa chu pathian ani a pathian ani ti hre ro u min siam tu chu ama chu ani a ama ta kan ni ami tele aran tat muna beram lo te chu kan ni lom thu soi chungin akong khara chuan lut ula fak chungin abiak in hung chung kotlaya chuan lut ro u anena lom thu soi ula aming chu fak ro u pat kan chiar lenge chanchin tha zo har ziak bungli changsom ni palinas thu te hi pathian chu tharaw ni a chebe buk tu ten tharaw le ti tak zatin chebe an buk tur ani samzia kan huang khan pathian chebe buk tur hian mi zong min somani mi zong min soma chu ta chuan pathian hian kan fakla hian hlim tur hian min tu thina ni hlim chunga ama faktu te pathian in lom thina hetlai hmun lo kalte TV lo ente pon yang eng din hmuna po kan om thei kan lungai lai ani mo har satna kan to lai ni mo hu chung huna po chuan pathian chuan hlim taka ma faktur hian min tu a chung kan har sata zong te chu kal sana hlimna nena ama fakturin min tu a hlimna chuan thilti theina lomna thuruk lo om thina chuta chuan pathian chuan apetu chu pathian ani a hlimna zong petu chu pathian ani a chu hlimna atanga pathian kan fak chuan hlim le zualna chak le zualna hi pathian min pe theini ti sheila hetlai huna local te po kan faktur hi pathian nung engkim ti theini a hlim taka ama fakturin kanin som ani pathian ma kunin tongtrayang u lalpa kan pathian min mangai tu lalpa hun rei to taka changa GKP kanan unit tena nangma fakle choi moi na ta na kun kan bua sai minga vanzairi kan ti chu lalpa hlo tlin na mel te nangin mo ti le awangin kan loma in lom thu kan thil cheni lalpa nang chu pathian ro pui tak engkim ti thei le le wa na thu nei tuini a lalpa nang fak chehi lalpa chang chuan ken sit thin amaro chu nang chuan thil engkim to thei to phat chuan nangma fak tur chain iti a chuta chuan min tel ve wangin lalpa kan lo me lalpa zana hian nang fakche kan du'a amar chu kan thiam na te kan fin na te kan thei na te lalpa kanin ena lalpa tling lo ken ti hle thin amar chu lalpa nang chuan engkim chunga thunai tu inangin engkim hi ta ani a zana po hian lalpa heng kan hun zong po hi ta ani a tharau thilim nangi min chung khat le la kan thei na sang bara fakche kan du na hi lalpa nangi min hriat puila kan thlasak tur zong te lalpa kan musician zong te kan engkim hi tharau thiang himin hriak min thinon sakang che lalpa van kan thuna po athiang hlime ti abang lawa satur kan ni a lalpa he hun hi lalpa rin nai kan thlir thina anom tur zia te lalpa mangai kalta te na kan tole hun tur te kan thlir thin amaro chu lalpa suang tu adan te anom dan tu te po hi lalpa kan suang thu phak lo ani amara chu lalpa zanna hian nangin tharau thil himin chu hun chu min tem tirla tin langai thatu te zong tan po a lalpa kan chatuan mun kan thlen thena turata na rabi poimo takle mal som na thlen tu ni then turin lalpa kan program pum pu hi guta kan lon nanon le min ruai na zong alom thu kan khilchia nangina tharau thil lima min om pui chun zom zel turin iso krista mingin in hena lom chei chungin kan ron di le amen kan zai ni lo ding angu o pathian nang lal berini
Pathian si bai buk na ne lo sa hawang u. Swal tim thuk ta kata zon swak kania Zak na nei lo kani isu min chan pui fo la Min po min kai in min shwai zelang te Kadu at se Swal bol lo bergani trom kai lo gani Swan tur dang ka nei lo isu I chan na lo tu Ke sarwa grin tra dan min nem du ini Ke tu at se Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ
thu puan bung li chang som atanga chang som pakata chuan a tiang hian kan hmu a upa som hi le pali ta chu lal thut pha thu ma chuan an bok khopanga chatuan an nung renga chu chibai an bu kanga nang kan lal pa le kan pathian ro pui na te choi moi na te thil ti theina te chu mutla ki ni e nangin engkim isiama idu awanga omle siam an ni bok sia ti in an lal lukhum te chu lal thut pha ma chuan an dang ti kan hmu a thu puan bu hi pathian thu zirmi te chuan in an soidan chuan Christian ten na sataka ti du da an tur lai romlal niro atanga atotalal lo omzelte edi za som pasari na thleng khan Christian te ti du da an ni thina chungkara chuan Christian ten rin na te beise na te an nei theinan in fuina na ziak ani an ti thin aziak tu nia atam berinan ngai Johanna po hian bungli tupuan bungli kan hmu kan en chuan in larna kan ti ang kha hmuwa vanin hong hmuwa chuta chuan o lo chuaka chu o chuan nakina thil lo om tur lo la om tura kha ka hmu ti rang che atia chu chu zanina po hian enge lo la om tura chu kan ti chuan vana lal thut pha thu kha avele mi ten chhun zan chol lovin chibai an lo bu ka ama chun lo faka an lo choi moi ni ti kan hmu a lalpa pathian engkim ti theya om to ale om me ka le lo la om tur chu athiang lime ti in chhun le zan chol lovin pathian fakna ri omani chu chu tunlai kan khovela po lo en taila pathian hi ama naya oma piang te chuan ama fakna chan tur tam tak an ria pathian naya om te chuan pathian hin lo choi moi thei thin ani vana chuan pathian angel te le bihuai kalma sa te khang ang pathian choi moi om te ba kha engma mu tur om lo achan chu pathian nai nan oma chu wangin hele a po hian pathian kan nai tlat chuan pathian ni fakna chan tur tam tak kan re thei don ani pola khanin he khovel hi kan khol jin na ramani ti min hriat chian tir atu em ema van khuale tui kan ni ti min hrila leya thil oma te kan ril ru da lo turin wana thil oma te kan ril ru da zok turin min hril thina he mi hring nuna hian an ti thina kan no pan lai chuan kan hriat thiam vak lo kha kan lo pui tlinga kan kum te lo tama kum te lo kal zela kan chor chuana kan pian chuana kan veng te kan khua te kan ngai le thina chu tiang chuang kan lunga leng thar thin an ti chu tiang do lek chuan ring tu nu na po hi a local thui tel tela rinna ain sok het tel tela van ngai na lo thin a chan chu kan address dik tak chu van ania chu chu polan min hril angin van khua le tui kan nia leya thiloma the kan ril ru kan da nget lu tukang ti hi a hloma he khove le chu kan khol zin na ramania chu kan khol zin na rama chuan kan top don lowa kan than kan thi nu pia lam hi kan ngai tu ngai thina chu huna chuan enge lo thleng don kan ti chuan Johanna na lo hril lok to ang khan pathian fakna hi pathian alai taka beram no chu omanga avela chuan pathian mi huai kalma sa to te kan lungdu kan then tak te nen chu tiang chuan pathian hi kan la fak don ani ti rela zan na hian leya hian vanami te ti angin leya hian pathian fakna pathian choi mona zan na po nei itumang u pathianin kan thu soite malmin som sak ro se anh rồi ngồi trên bề ram nâu lal pa mangai tlan ten si bay buka ching chin an kune van hun kan thlen ve hun chuan lung du kal ta ten nen bề ram nâu nun nem fa kim kan zaya We
ประเทศของไอ้นั่นหัวเฮียน ริงตูเปียงทาร์ตเฮียนงัดติงเอฮาร์สัตนักกันโตฟูทินกันตีจวนฮาร์สัตนับมังอาฮาร์สัตนั่นแหละมังอันนับมังอันหนูในง่ายฟูทินกันเนี่ยกันดินนัดลางกันอมนัดลางเหล่าลางสร้างโตลุตุกทีนะประเทศมัลสมในอินมินวูระประเทศของไอเวนหิมนั่นหัวยะดำชัดตะกินริเซลตะกินกันอมทีนะจุมีจวนประเทศมินหลัดตีร์ฟูทีนั่นนี่ริงตูนุนาเฮียนริงตูนุนกงอัตลวนลุตุกเฮียนประเทศที่กันเราหลัดฟูทีนะจูวางจวนประเทศเฮียนอามาเตลละวะกันโหลดลินเตอามาเตลละวะกันเตยตะกันอมเตฮีเราเริ่มติงไอมีละวะจูวางจวนอามาเตลละวะกันโหลดลินไอจวนมังอันนั่นแหละฮาร์สัตนะมังอินมินจุยฟูทีนั่นนี่สามจ่าสมปกัวจ้างสมสริปขตาจวนอิทุรวดเตกจิรเทนานตีเชอมากอมขกตาชาอันนี้เราตียกันกงอัตลวนปุรลายเฮียนประเทศที่กันเราไหนเราฟ้ากันเราหลัดฟูทีนะจูวางจวนินตีเชอมากันอมเฮียเราง่ายฟูทีนั่นนี่รอมบุงเรียดจ้างสมนิปังอากันหมู่เราจุกันเบสจวนกันหักฟันทีนั่นนี่ตียประเทศกันเบสย ประเทศน่ะเบสน่ะกันหักจวนอามากันหักฟันทีนั่นนี่กันดิลนั่นเตกันจงใจนั่นเตกันมาโมอันเน่นักกันเทนเตเทงอัดเทนรีแล้ววางินจีไอเมียระวังอูมังอังตูร์กันนี่แล้ววะจีไอยพี่บอยตูร์กันนี่แล้วให้ก็เตรียมดูเจ้าวะอามาจีตะกันนุนนะอามากันหาฟันจวนเอ็งกิมในตูเฮียนกันมาโมฮิมินเปเอ็มมังตีฮีก็สวยดูอันนี้ทินฟิลิปปีบุงลีจางรุกาจวนเอ็งอามามังอังสูเอ็งกิมาตรงใจดีลินลอมทูสวยเตลเจลินอินทิลดิลเตจุปะเทียนเนี่ยนะเสียตีร์เจลังเจ้าอติยาจางสเรียติจวนปะเทียนทำวันนริลรูปอยนะอชุยภาครัวเหล่าจวนกันริลรูแหล่ไงตัวนั่นเตคริสต์อิสวามินเวนสักตูร์ทูมินทรีละนี่เอ็งฟังอินเง่ให้ไบเบิลจางอาเฮียนเอ็งอามาบังอังสูมินตีนัชันจูปะเทียนทำวันนจอกกันจันเทนานปะเทียนทำวันนจอกินกันไงตัวนะกันเกี่ยมานี่จังช่วงชินเหล่านั่นเตมังอันนั่นเตเละเสอมนั่นเตขเตียงกันตรนะช่างกันไงตัวเสอมกันตีนะช่างแต่ใครอิสุคริสต์มินเจนจิลตัวเห็นมินเวนสักเตตันนี่จู่วางจนทำวันนักกันจังชีนั่นนี่ทิลประคัดจู่ทุสอยตู้ประคัดนะอาศัยกระเรียดเร่งชินจู่หนูปาเห็นออกมาอันป้าฮิซุงอลเวียนี่อันนู้ฮิติเรทให้ชินมาอันนู้จวนจานเขาไต่เร็กแข็งอินอันป้าตานเห็นอัจงใจอดีลฟันชินนี่มิดตุยเนนปะเทียนะอาวะอันป้าจวนจานดาร์นี่เตจันลายเตจุอินตูร์ในเหล่าจวนอากาศทว่าจุลตูร์เตนตีร์ไม่ชินะหมู่เหล่าจวนกูตัดทากอติชมไทยมานี่อันนู้เราจวนปะเทียนเนี่ยนะอดีละอันป้าอัจฉริยานปะเทียนเราหมู่ไทยนั้นดิลฟันนะจุมีรอจวนอันนุนกงชาวจงปะเทียนของไอ้นาวางจอกปะเทียนเอ็นกอลนะเลเวนหิมนัดนัวยข้างจงตัวไทยอาเซียมาวางินปะเทียนเนี่ยนะหลอมทัวสวยเตลชีนั่นนี่ขวาเราเรียหุ่นเรากัลเจล่ะอันป้าจวนอันนู้นนั่นเคลียร์ชีนะอันไหนอังนี่เราหินุนฮีอันไหนนี่เฮียนเคล็ดลับไม่นี่จุดตาจวนนุนตุยหาลนะอันไหนปะเทียนของไอ้นั่นจังอินปะเทียนนี่นั่นละชวกตากูธนามีจังไกตักมีเพียงทรัชตักอันนี้ปะเทียนรองบอลชุนจอมเจลันนี่อีช่วงริลนุนรูมทินเละจงใจอีดิลเตแค่ตู้ปะเทียนนุงอันนี้ที่สะโจนะตักสะโจนะอีดูนิลวินอีมาโมแค่ตู้ปะเทียนเฮียนอันนี้นะอีเทนเละอีจงใจนะฮีอาเซียเป็นไงอย่างเจที่ฮิตให้หิลเมียสวงเจดัลปันกันจะไว้ตันบัลมินสมสักเชโรเซEng ang e kalung aya
em kim mơ lom thu xin linh có phật phô chi min bùi tu đất nai đê mong ăn lai ở chân bùi tu và thiên nung ani có chung trái na và thiên nung ani có chung trái na thiên lung nga cái xuông tọa chi atagram la chang si lo kalal pa min pe khun tu nga khlelin ka khireng nge akne na rin na ngati ka be sei thon ngai lava và thiên ri no mani ka dil na te sha lal pa ne na ka dil hilo khen ri lo ma se en ki ma lom thu xin lin ka phật phô chi min bùi tu đất nai đê mong ăn lai ở chân bùi tu và thiên nung ani có chung trái na sha và thiên nung ani có chung trái na sha lalpa ne na chung trái na o kata na va hue thiên lung lai ril ber sha tu kama hun nei tu ani ring la lo va til tu chuan chana dong ri lo ma se thamuan na phong kim mi min chung ka thar le chin lal pa ne na ka din hi lo khen ri lo ma se en kim ma lom thu xin lin có phật phô chi min bùi tu đất nai đê mong ơn lai ở chân bùi tu và thiên nung ani có chung trái na sha và thiên nung ani có chung trái na sha không ai in kan shai tu lui min lo tel pui tu te lo an chut muna changin loading sela an mani lom nan kan zawain kut lo be ngang ole kan lo me ani hi hun rei tak GKP kanan unit shai tu lo ni to an ni a an thiam an finna an theina te GKP tan thei top an lo chwain an lo mang to chin ani tuna chuanin an mani biang biak na toy kan lo nei lokang o kabula hianin PRK a oma ani hi hun rei tak kanana min lo ompui to a amai ro chu tuna chuanin mundanga te min lo pem san to ta a PRK a chibai ka buk che a zaina hianin I hun kal to te I thlir ki ranga I lunga leng leng ka ringa enge zanina hian I ril ruwa min han soi sak lok te che Kalome izana hian beisei le ngai to na po phak lo hun kal to te tanga thirin hun ro pui tak mai pathian suai lom pui na changin kanan unit 3 captain hun lutak mai zane ne hun special hun dang lambi kan chang hi
aro pui ka tia kalung aleng khop mai ani e chuti laia karil ruwa chu pathian hi avatha in avaro pui em ti hi karil ruwa hian alian em maya he kanan unit 3 ke pia e hunrei takte ni e kan han om ve to na te pathian kai soina ro pui tak mai kan muin kan sang to thina chuti lai chuan zanin hun ang hi kan ngai to na thleng ngai lo le kan ngai to phak bak kha ania zanina hian min hruai tu pathian ro pui zia ka thin lunga lo langa tin pathian hianin a in pe tele ama man tlak ni tura anhe na in pe piang te mang mai thina aro puina an mani kal tlangin apuang chok mai thina ni ti hi atharin ka thin lunga alo langa zania hian kanan unit 3 ke pi te rong bona kal zel turata na pathian man tlak atana in peturin in pedeu deu turin kan han in som tharle ni sela tin chu ba ka chuan ka thin lunga lian em mai chu takna rong bona ko nga kan nei hi atrolin ka ria zanina po hian thin lung le ti tak zeta lalpa fakle choi moi he tiang hun kan mang hi van lam pathian arong kan bol hi alomin karinga tak nena kan nun le kan hun te panga arong bozel turin lalpan kanan unitary ke pi te hi min duin karinga chutiang turpo chuan kan nun te ni tin ara chuak nun nei tura takna kan nuna alo thlen zel thei ka du ema kan hun local zel turatan pathian hruaina le ompuina kanan unitary ke pi te tan du sakna malsom na nen kan han non mol ani e kalome ole tuna chuanin puma puya zona kan han zot velenga puma puya masain chibai ka buk che a GKP ain man chung khanin thil tam tak itong ngein kan ringa chung i thil ton zinga chuan inge tun thlenga ila sha reng min shil theam ole lo mo me nai zani na hun thatak mai pathi min pe a soi tur tam tak ko manga hriat reng tur tam tak po ka neya 3KP kanan unit hi kanun tun din hun min cher chok tu ania linglo tak chunga kan rong bol ve hun lai khanin ne zaina po ngai tua na tam tak a karil ruwa thil aron lu tamaro chu pakhat chau kha soi thei ania kan soi du chu kum som panga aliam ta ni chu kum sang ni le som khanin M3KP in khompui aizol hianin kan thlenga chu ta chuan 3KP kanan unit hian secretary kani lai ania ti chuan a thlenna hmuna kha joint YMFil so ania unit nai ber kan ni wangin a buai ber kan nia ti chuan M3KP ro rel po kha kan biakina hian kan thleng ani khami trum khanin thlanni borvel kha zantin kan chuak ani kan changchiat wanglai ani boka chuta chuan til tam tak ngai tuan na tam tak kan senga tin 3KP coordination khanin tisat khamin siam tir le no boka M3K in khompui tisat kha kan pui ve emani member kha kan la tamnu tuk si lawa chutiang chuan hun kan mang ti chuan 3KP tisat kan zuar chuaka unit ranga veng ranga kan pe chuaka tiang chuan hun te kan mang kan soi du chu khata ya khanin ka hriat reng chu zaipol kha kan unit zaipol kha member za chuang kha khami M3KP in khompuya khanin kan zai theya amaro chu tun hianin a video po entur omma sela mitam tak mual liam ta te po kha an omani kan soidu taka chu khami truma kan boi zia kha a hun lai chuan har sanna angin langma sela ni china kan foi tu pa ina a soyang deu khanin vo in ni hian har sanna tam tak pathian ta na ke kan lo pen na te hi a thon lowa tharau lama mal som na pathianin min pelet thina ni ti te hi
ข้างหุ่นไล่กันไงตัวตูนหุ่นกันเทนเทนแต่พอฮีขัดเตียงข้าประเทศนี้มันเราสมัยที่ข้าริลรัวไงตัวน่าอารมณ์ลุทาระสุวางินใจนายเฮียนินทลายเตเทตบชัวกันชัดลายหุ่นมังเซลตูรินตูสักนักหลานเจ้าว่าแค่นี้สุดตัวน่ะเตฮิจวนอินมังเลดอนปนี่ละให้กับบุลมีเตหดเตปอฮิตรีเกปีกันทรีเกปีต่อดอนเราอันนี้สุวางินอินเทหุ่นชุงฮิจูคริสตัลเล่ก็ขันตันเทโตปะเก็บเป็นเซลตูรินกันฟุยเจ้าว่าดูสักนักหลานเจ้านี่ก็ล้อมkuma pui chunga lom thu kan soya an rong bol to na te kan sherenga kan za em a an chunga hianin lom thu kan soi tak meu ani ole tu na chuanin group zai I lo somang
zanina hian pathian thu kan share du chu cross thu chung chang ania kan ring tu nuna hian enge poimo ber kan ti chuan cross hi ani chu cross a chuan enge lo lang kan ti chuan chu cross chu enge omzia kan ti chuan cross chu misual te khen be na mun ani chu cross chu a chuan misual thiam chang to lo te khovela dam tlak ni an ngai to lo te man lai rom sarkar lai tangin an lo kheng bet thina wana po leya po thitlak lo te chu hmuna chuan soi sakin ti du da in an lo om thina ni chu misual te thi na hmuna chuan nang le ke wangin van lalfa van mi puiten athiang lime tia an fak sen an fak nin lo lalpa helai hmuna hian tlan sa te tam takineya khuleya khuan mi hring te chandam tur khon ni kal kheranga yem mi an ti lai khan nang le ke wangin van lalfa pa chu aro puina zong li phla in chu misual te an khen be na mun cross a chuan mangai na top khok mangai na puak darin nang le ke wangin min tlan thainan alo tuara athisen afarkanga chu mangai na top khok awang chuan nang le ke thiam chang thei to lo van ro puina zong kal sana min tlan tu la li su krista hi voinia hian kan riat fi hi poimo hle in ka ria chu cross ngai sanga chu cross kan damna ni ti hi voina hian kan chian a poimo viawin ka ria ani chuan chu cross a chuan khovel thiam chang to lo te khovel rem mun kal mai tur thiam chang to lo te thiam kan chan le theina turin nang le ke wangin van lal fa pa chu cross a chuan khen be in a lo oma chu mi wang chuan chu min khen be na wang chuan ke ni ho thiam changin van khua le tui kan lo ni thei hi avan ro pui em lalpa chu fakin omro se chu cross chuan enge aron ti le aron thlen le kan ti chuan lali suamin mangai na ron lan chua na mun ani kan pathian min mangai na lei mi hring te thiam chang to lo te min mangai na ron pho chua na chu cross ania voinia hian chu cross a chuan nang le ke hi ti damin kan lo omani ti hi kan thia chian fo apoimo in ka ria a chu cross a chuan thiam chang to lo he ta pathian laka mi hrang to ten van khwale tui ni na kan lo neya he cross si kan ring tu nu na hian apoimo ema he cross si mi hring hlui mi hring thara thak na mun chu cross ani kan ring tu nu na hian cross si kan da poimo lowa kan ngai san lo chon kan ring tu nu ni akal rei tak tak thei lawang chuwang chuan voinia hian chu cross sungai sanga chu cross til ti theina phena chuan thiam chang thei to lo te thiam kan chan na te nun nei to lo te nun kan lo nei na te chu van khwale tui ni thei to lo te van khwale tui kan lo ni na zong hi he cross a hian alo om vekani ti hi voin kan thria chiana poimo hle in ka ria a chuwang chuan voinia hian helai mula local khom te hi kan dam na crossingai sanga chu kan dam na chuan kan engkim hi hlan phala chu tianga kan hun kan man hi poimo tak meu ni he cross mu chiang tu te chuan an thei na zong an zong a pathian an fak an choi mo pon an indu khop lowa chu lali suamin tlan na mu chiang tak tok tu che chuan he cross i phat san phal to lovin khovel moi na te khovel changkan na te khovel thil ti theina zong te chu kal sanin chu cross su pomin chu cross su vuan chungin an ring tu nun hi an mang thin ani chuwang chon voinia local khom zong te tv min lo clear tu zong te po he cross ring tu nuna hian a aya poimo a omlowa a aya kan da san tur omlowa a aya kan ngai san tur po a ombok lo ani voinia hian chu cross zara chuan pathian kan fak thaya kan choi moi thayani voinia hian pathian faktur hian kan hosak hunte kan harsat laite kan na kan tuan lo hunte kan ngak turani lo engtiklai pon pathian hi kan fakin kan choi moi tur ani a fakna hian damna oma fakna hian thilti theina oma chu cross ngai sang tu te nuna chuan pathian in puang chuak thina thilti theina in arun lang chuak thina ni voinia hian nang le ke hian
pathian he cross min tlan na wang hian pathian hi faka pathian hi choi moya kan theina zong zong kan chakna zong zong kan thinlung kan rilru zong zonga pathian hi faktur kan ni ti hi voine hian ho atharin in buat sain in khichiang thar leng u chuwang chuan he cross be lila he cross a hian tlan lu tila kan ring tu nun hi alo chak thar lenga pathian ne na ka in kar hi alo hnai lenga chumi nuna chuan nun limna nun o om nun du om zok chu he cross sara hian kan lo changin kan lo nei le thei don ani lalpan kan zatan malmin som sak thu ro se amen. Row
kum sangkhat zakwa somnga le pariat ani a pastor David Wilkerson a chuan aruma chanchinbu chiara chuwa chanchinbu a chuan tual tha awanga anman tloirol pasari te amua chuan rilru khoi ema an mita aena an thalak ngun taka en chuanin an mania kimlo awmani ti asia a chuta chuan an mani bulakala pathian tu thil atum ani chutia hunam man meka chuan achungte a thenrual te pon kan lo turin an ti a maro chu pathianin atulna awai min tirani ti in arilru asiam fela maro chu kalna tura khu New York kotler tisen luana har sat tin reng thlen namun poisoi lote an tha namun ani a chumi huna chuan geng tam takan oma chuta chuan kalatum ani pathian humhimna ang amamoa pathian chelna amamoa pathianin kaltura ati awangin anial theilawa akalta a chanchin kan hria a ta chuan akala har satna tin reng te to ka kan soi vek seng lowanga zaina hian a hrevek tu inni anga chu akalna chuanin kovela mitoret bertezing ami niki cruisanen po ain ton pha ani a chu ain tonna chuanin har satna tin reng te totwa sela zam lovin chel takin pathianin mintirani ti rilru puchung rengin akala chu akalna awanga har satna to sang te awang chuanin kovela mitorot bertazinga pakhat niki cruise nge yapon pathian alo mu pha ta ani zaina ka then rual ran kalte lai huna he hun mang tura ran kalte po hian pathian hi kan in hum himna pathian hi kan chakna ani ti sheila pathian thu sam number somli le parukna chuan pathian chu kan in hum himna le kan chakna mang an laya tanpui vartu nai rengani ti ain ziaka chu tanpui vartu nai renga chu kan bula po hian om renga voina po hian avantir koten kan zinga atela kan kalna pianga minom puyani ti rilruwa sheta ila thain ka sia a har satna tin reng te kan then ruala te kan mi mela te kan kom thin te pon min tui thlat po ni mai theye har satna kan tok chung le khata te po mi malanga te po kan tok ani mai theye maro chu pastor David Wilkerson anga pathian in min tirani ti rilruang het taka kan puta har satna tin reng kan ma chon huna po pathian kan hena omani ti hretlat turin zaina ran kal zong zong te hi kan zawain pathian nena leng duna pathian tana in pe a pathian ram tana thanem ngai taka pen turin thinlung le ti zatin zaina hian ka som chau ani lalpan kan thuti rik te kan zawai tan malmin som sakro se châu hi ca in hum him na chu le za na min kha muan tu ka kung khang le swarna sa ka min muan tu ka chian ram ro ca cal cam chu hia i ma ngai na chuan min kha tham ngai lo ve van tir ko te min ven turin an ngai chi fa ka in thoi na chu ka tan dong na dung te hi ka kong en tu an tling zo lo
vel thil tin re min ngoan tu re ngan om lo khale ram ro ka kal gam chung hia i mai na chuan min kha kham ngai lo ve van tir ko te min ve tu rin ngai chi fa kai thoi na chu ka dan gam na khale ram ro ka kal kan chung hia ma ngai na chuan min kha kham ngai lo ve van tir ko te min ven tu ri dan nai chi fa kai thoi na chu ka dam na van tir ko te min ven tu rin an nai chi fa ka in thoi na chu ka tan dam na Thiêu thì ngã lăng chút hoa chu in mít tim năn thiêu tiếng xe linh râu quen đô nằm tin sự tin lal ba man lo cô đô mi tin năn thiêu đi ông xe linh râu Thiên ma chuan nam tên nan la cung đô mi tình nan la cung đô cùng cho thân mình lại hiền ao đê luôn thân mấy Tình lal ba man lo cô đô
hun rei takatanga kan lo thlir to le buat in buat sei na po kan phak ang tok to ka kan lo kalpui to chin van zairi homecoming video chu zanina tluang takin hun kan mang theya a hlotlin na duam tak kan changa hi pathian mal som na ro pui tak kan changa ni ti alanga pathian ming chu fakin omro se tin van zairi a hlotlin theina na chanvo nei tu zong zong te le zanina ka thalai pui te hetlai hmuna lo tel zong zong te chunga lom thu ka soya tin van zairi organizing committee zong zong te chunga lom thu an inbuat sei na te an kai soina te lom thu kan soi bokani tin kan soi mai thelo he van zairi a hlotlin theina na engkim sum le pai senga hun le tha mang zong zong tu te chunga lom thu kan soi boka tin big takin elim sound ten he hun kan man theina na an bung ruate an man ruate a thlon vekin min man tira an chunga lom thu kan soya ale tam takin pathian in mal so min vur se ti hi kan tong chaina ani tin he zanina kan suai tu hlui kal chuak ta te arem chang ang tur te kan han soma he hun min tel pui tur hian kan soma ma ro chu chang chen nu te chang che pa te an ni to tlem te minon tel pui theya hun minon pel pui theya an chunga lom thu kan soi bokani tin mi mal lasak nei tu tele mi pui lasak chen khat te aletling tu ten an hla phal takin min saktira an chunga lom thu kan soi bok ani ato bera chuan zanin hun kan man thei nana pathian soina kan chan lom thu kan soya hetlai hmuna om zong zong tele min thlir tu ten he van zairi kaltlanga pathian mal somna ti sa le tharawa mal somna tu om tak an chan theinan pathian in he hun hi mal som ro se Oh
yang u lalpa kan pathian min mangai tu vana van mi te fak na chuan athiang lime ti in chun le zan chol lovin an fak che a van khopuya hian chu fak na ri chu la zom ve thei ri lo ma ila he mun atang hian kan thei tok kan o le rimoin zan ina i ming kan fak na hi nangin rim tuya min pom sakang che he program kan man na turta na mi in pe te zong sanga wangin lom thu kan khil che a he program lo thlir tu tele keima ni nge po ina kan thlir let chang po in fak na thil ti thei na le fak tu thin lung kan nei thar fo thei na turin nangin malmin som sakang che ro pui na le choi moi na zong nangin na yang che Isu Krista awangin kan dila che amen Anh rồi ngồi trên bề ram nâu lal pa mangai tlan ten si bay buka ching ching